Voina Travel Fest 2025 ni na ajal klapan nei aman puina Chief Minister pudu achuan tun haya Mizoram klotu khual jin chu za somthum pakwa point panga biala ya an pun thu te Mizoram zat ve deuh tho mi noi nga le sing ni chuang Mizoram an ron jin ti te sai rang thleng rel lo lu tin khual jin ati punna sat zual rin om thu te asoya hemi awang hen Mizoram mi puite chu mi khual nei thiam nam dang ta khosak pui thiam an ni angai thu te zonun zemoi tlom ngai na le rin omna hoi hom na te an lo choi nun thiam chuan sum le pa ya chau hlok pui lovin ram le nam hi alo parvul tel don ti te asoya Mizoram klotu tamber tur te India mi te an ni dona lo hlau ngat tur an ni lo mu si tur pu an ni hek lo ti te danang takaron zin an ho a huna ho vele mai turan ni thu tele Mizoram sum le pa ron thlau kha ram mi puita na thale ti te asoi turin Mizo zilai polem MZP chuan Sairang rail station ILP pek dana fel fai tok lo hle ni asoin helai hmuna hian police duty an claim thu te namdang rail manga Mizoram ron lut jinga ILP lalawa bibauta anom nual an rin thu an soi MZP roi tu te chuan voin khan Aizol Press Club a thuthar thedar tu te an koma an president Dr. Silram Rota chuan tunhaya Sairang rail station tloin ILP pek chhuadan zirchin an nei thu asoya rail station hon ani tu September ni sompali atanga October ni sari thlengin ILP hi sangthum zaret somnga pani pek chu ani to a kudot hon ki ri paruk anom to thule ni khat chunga ILP pek chu tamber tum hian mi zathum somruk pek an oma pek chu tlember tumin mi somli paruk nena pek ani thu te asoya Guwahati le Sairang in car rail service ami hring chuang an tam thei hle a ticket a full rank thina chuti raya ILP pek chu ala tlem lu tuk chumak an ti thu soin hei hian ILP nei lawa bibauta tam tak anom ti chiang taka alan thir thu asoya tholeni tu ka rail station an tlolai point ILP nei lawa aruka station chua san tum mi somthum velai an man chua hial thu te an soya rail manga Sairang thlenga ron jin namdang te hi tourist ang veka ILP pe kan ni a an lut lam chin chi ani ma se an ho lam chiang taka chin chi ani lo ti te heti ang ani awang hian ILP ni sari dam nei te jinga chamhlen ta tam tak anom nge an rin thu te an soi Dr. Silram Rota chuan MZP in rail station din mun an zir chen na atangin ILP counter duty Mizoram police te anin dai lo hle ti an mu chhuat thu te station an tlo ni hian police te chuan duty mi sompali anom ti le mi pathumin cholan lak thu te an lo hril ti an soya state sarkar in police duty dabel thei se an du thu le an dabel lo ni chuan ram le nam himnan MZP te duty mai an hrelo thu a soya station lu le chuana gate mu mal lova fencing a thatok lova khualjin bungroken endikna X-ray baggage scanner call po man alani lo thu te CCTV engma vu alo om lo ti te an soya Mizoram hi